Awle, hmasa in thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tuitumah chuanin hei tunlai Mizoram chhungah news pawimawh tak tak te, a thenah chuan a rapthlak pui pui te a ni a, nitin hianin a thar zel hriat tur a awm reng mai a ni. Tuitumah pawh hian Mizo ina milar kan nei tam tak zing ami Pu Vanlalpianga leh Siamsiami Pachuau te maw dawt hmang khan an lo ti mual pho leh tlat mai a, hei hi a zia lo thei khawp mai a, serious thei viau a ni. Entir nan hei enge eh dawt sawi a inpuh ngat phei chu maw thil hrang hrangah hianin dawt sawi te mahni nih lohna puia inpuh ang chi te hetiang chi hi thinrim hi zual duh bik a ngawih mai mai te a har bik thin a ni. Chu chu Pu Vanlalpianga leh Siamsiami Pachuau te an video leak out te tih khanin A rawn post mual pho leh tlat mai a, Siamsiami pawn IG lampangah te a story a rawn tawng chhuak hial a ni a, chu chu kan en chho dawn a ni. A zia lo thei khawp mai a, Mizoram hi zim kan tih kha Mizo te kan tlem si a, eng emaw leak out viral a awm hlekin maw darh nghal chuai chuai mai a ni. Chutiang khawp chuanin thil hi a kal chho a ni a, chuvang chuanin a rapthlak chho viau zel a, kan en chho ang. Siamsiami Pachuau hian a tichin mai khanin. Instagram lampangah khan a story a rawn hmang a, hei hi kan en chho a kan chhir chho dawn a ni. Hmeichhe naupang zai ngaina leh thiam em em a nu leh pa ten an thihsan avangin a pi in a enkawl a, an harsa ve em em a, an sum lak luh ve na turin YouTube channel te pawh an nei nghe nghe, kan hriat tlan ka ring. YouTube channel nei chauh nei chuan nei chuan YouTube channel nei chuan beih chang chang a ngaihzia te Monetize turin ka u piang te a nen theih tawp kan han chhuah a, inrukna video a tak tak ni lo, short film hmuhnawm lutuk lem lo kan lo chang mai chauh a ni. Tuna dawta min puhna video kan hriat hian a mak kan ti khawp mai. Kan ni bawk si lo, mahse Pathianin engkim a hria e a rawn ti a. Khami ah pawh khan a chiang chho viau in ka hria a, maw Pu Pianga nen khanin an in ru e, chuti kha ti e, an ni hi an ti tak tak chiang mai tih ang chi te kha tam tak a awm leh nghal nuk a ni a, chu chu ti khanin a tak tak a nih loh zia te pawisa maw an mamawh avang zawk a short film lo chang mai an ni tih laiah kha siam siamin a rawn sawi chhuak ta vek mai a ni. Hei pawh ni se kan chhir zel ang. Video chungchangah min lo hrethiam ula Lo en chiang hle ula a sound zawng zawng nen khan kan ni lo tih in chiang ang. Dawt hmanga min ti min ti mualpho tu kha zawn chhuah a chhui chhuah i la ni ngei ang a rawn ti bawk a ni a. Aaa dik ve khawp mai. Maw Simsimi Pachuau hi eng nge tun lai ah ngat phei chuanin a boruak hi nei lian thei khawp mai a, Pu Pianga nen ngat phei chuan hetianga an inkawp atang phei hi chuan boruak an nei lian hat hat a ni. Chu chu nichina sawi ang khan Maw an inru tak tak a nih hi Pu Piang hi chuan a duh tak tak ka ring tlat siam siam hi chuan a duh lo deuh anga tih te kha Facebook ah te khan a comment hmuh tur tam tak kha a awm a ni. Amaherawh chu khatiang kha eng nge thil awm dan maw mi tam zawkin an lo rin dan kha a nih loh zia kha siam siamin ti khan a rawn sawi chhuak kha a ni a, kha kha kan hriatthiam vek pawh a rinawm a ni. A zia lo khawp mai a, anmahni Vanlalpianga leh siam siami Pachuau te video leak out te tih te khan a rawn dah kha a ni a, kha kha siam siamin a sawi ang khan a rawn ti mual pho tu maw a post chhuak tu kha an la chhui chhuak ngei dawn tih kha a chiang reng a ni. Chuan helaiah hian ka youtube channel ah thlir thei a ni a rawn ti bawk a, cyber crime police station Aizawl ah an kal rup mai a ni a, boruak hi an nei lian dun khawp mai a, tunlaiah hianin Mizoram chhungah thil inang lo pui pui maw a thenah chuan a intual vuakna te pawh a ni a, in sual rawnna te pawh a ni a, a thenah chuanin ruihhlo heroin kan tih te khatiang tam tak kha a lo kal zel bawk a ni. Umm engpawh ni sela kan en a ho anga siam siamin engtin nge a rawn insawi fiah tih te thu dik a rawn sawi chhuahna te hi kan umm thlir ho dawn a kan react ho leh dawn a ni a, pawimawh khawp mai. Milar tan phei chuanin Mizoram chhungah hian fimkhur hi a ngai ṭiah ṭiah a ni tih hi A chiang reng a ni. Eng pawh ni se, Siam Siami Pachuau-ina Vanlal Pianga nen Pu Pianga nena an inkar a rawn sawi chhuahna te, an video rawn viral tia an sawi mual phona te, an nih loh zia a rawn sawi chhuahna te kan en ho dawn a, kan thlir ho dawn a ni. Pui riap riap dawn. Eng pawh ni se kan en ang. U Piangte nen U Piangte nen hianin ih kan innei dawn tak tak lo a, kha kha kan lem chan mai mai a ni tih kha min lo hriat sak ula, an youtube channel te an lo monetize theih na tur ten ih tikhan chan kan la a, lem kan chang a, inngaihzawnna engmah a awm lo a, a inneih ang phei chu inneih tak tak ang kha a awm dawn lo va. Inruk pawh kha inruk tak tak kha a awm dawn lo a ni. Anmahni youtube channel te pawh i lo subscribe sak ve ula, an harsa ve em em a, sum an lo lak luh theihna turin ih hei kawng kha kan lo dap pui ve a, kan khawngaih em em mai a kan tih theih ang angin miten an lo en duh a, view a lo tam theihna tur ten tikhan kan chang em em mai a. Chuanin video hi tam tak han upload chur chur hi a ngai thin a, viewers han neih nan ten leh khatiang anga monetize tur khanin Youtuber hianin an hria ang ih hemi kawng hi chu chung vang chuan khatia ang zawng zawng kha a ni a anmahni umm kan naute te pawh hi hei a zai ve thin bawk a ah a zai thiam ve reuh em em mai a Pathianin talent te pawh a pe ve a khatia ang te pawh kha a ni a chuanin umm kan inkar chu khami kha a ni. Aw tuna a rawn sawi lai kha a pawimawh khawp mai a kha kha mi tam takin a. Siamsiami pawh an hmuh khaw bawh theihna tur maw an hmuh khaw bawh han ti ila an hmuh eng emaw theihna tur ang chi kha tikhan a rawn sawi fiah vekin ka hria a chutiang bawkin Pu Pianga pawh kha ti a rawn sawi ang khanin sum an mamawh ve a an harsa ve si a chuvang chuanin pawisa an hmuh theihna turin pawisa a luh tha theihna turin plan kan siam mai a ni. Engmah a tak tak a reality ang kha a awm lo a ni a rawn ti kha a ni a, kha kha pawimawh khawp mai. Kan hriatthiampui te pawh ngai a ni. Video leak out a chuti kha ti tia a rawn sawi vak vak kha a zia lo thin a ni. Eng pawh ni se Pu Pianga leh CMC Pachuau te cyber crime ah Aizawl an va kal rup mai a ni tikhanin chhui chhuak ngei turin Maw an va buaipui an va thlen a ni. Chu chu kan en ho anga engtin nge siam siamin a rawn sawi leh tih te kan en ho zel dawn a ni. Umm dik takin sawi ang khanin eng nge Facebook ah emaw chutiang khatiang chuan a viral a rawn ti a tia lo sawi hluai loh khan anmahni ngeina a rawn sawi hi kan dah pawimawh ber tur a ni. Kan en zel ang. Khatia ang boruak kar a leng kha kan ni a, chuan chumi takah chuanin kan hriat miah loh thil video ah sawi mawi lo ni lo se sex video viral a awm a, chu chu keimah leh u Piangtea hi min lo hmeh bel a, min lo puh hming chhia a, kan lung a awi lo em em mai a, kan thin a rim tak zet zet a, chuan chumi avang chuanin ih tunah hianin cyber crime lamah kan kal dawn a, ih FIR a tul dan a zir a. Theh luh tur a ni. Kei pawh ka mutui lai ngawih ngawih pawh khatia anga min tih mualpho sak a, khatia anga ih ka lo hmingchhia tawhna leh ka lo mualpho tawhna avang pawh khanin FIR pawh ka theh lut tawh a, ka dikna chanvo te ka hmuh theihna turin huaisen takin ka ti a, thil hrehawm tam tak ka tuar nasa em em a, ka tuar zel a, ka tuar zel a, hetiang thil ka tawng leh hi ka lung hi a awi lem lo a ni. Aw, a dik reng tuna Simsimin a rawn sawi lai kha. Kan hriatthiampui a ngai a, maw zep thu cheng lo a, a hma khanin khan a rawn viral tawh kha a ni a, kan hriat vek a rinawm a, CMCB pawh khan a rawn pha lem lo a, khatiang te kha lo nih tawh avang khan a a duh vang reng pawh ni lo khanin maw misual tuten emaw an thangkam an lo awh tir a, mualpho palh kha a ni a, tunah hetiang hian a rawn sawi chhuak a ni a, theihtawpin ka tang dawn. Kan dikna kan hai lang dawn a ni a rawn tih na rilru rilru huaisen dik bawk si kha a dik khawp mai a kha kha kan tanpui an mamawh tak zet a ni pawh ni se engtin nge a rawn sawi chho zel kan en chho zel ang. Hei cyber crime police station kan thleng a tihianin eng emaw ni chanchin te kan han ti leh dawn a ni hetah ka pa enga te. A samsung a ten aw min chawi awm a. Pa em e hei sar hianin aw sar hianin thu tha tak tak min hrilh a maw kan va kal a room ah kan inkawm a hei hetah ka nail polish ka nail polish Awle hei cyber crime office lamah Kan kal zo chiah a, U Piangte nen ahh khatia anga titu a taka kha ahh chhui fiah sela tih te kha kan duh em em mai a, kha thu tang ahh dik lo em em mai ahh min tih mualpho na leh min tih hming chhiat an tum na kha ih a rap thlak em em mai a, a na em em mai a. Tichuanin ah tikhanin thurawn te kan han la a, dan angin action anga action dan anga action kan lak theih nan tiin a khai an officer sar kha a fel em em mai a min han thurawn a. Tichuanin thu dik lo a ni a, min lo mawhpuh tawh lo ula, min lo den chhen tawh lo ula. Private massage te call te khatiang ang te khan khawngaih takin min lo diriam tawh lo ula, Instagram ah emaw YouTube a ka live na ah pawn ni se khami chanchin khami chungchang kha rawn sawi tawh lo ula, in him tlan zawkna tur khan leh he thil titu hi tunge a ni tih hi hriat a chakawm em em mai a, tichuanin kan chhui chhuak ve vat turah pawn beiseina sang tak kan hlan a, cyber crime office a thawk te an fel em em mai a, police te. Ih hma min lakpui ah chhoh te pawh an inhuam em em mai a ni. Kei phei chu awm ngaihna ka hre lo, tawng ngaihna pawh ka hre lo. He. Aw engpawh ni se mi hi maw va sawisel chiam chiam te enge a chhe thei ang ber a va kah chiam chiam te hi a tha lo thin a maw a tha ngai lo a ni. Hei mihring hi kan inang lo a dinhmun inang lo pui pui a then chu nuam sa tak tak. Pawisa ngah fe fe, marawh chu an pawisa ngah dan erawh a thianghlim em tih erawh chu kan va sawi thei lo va, maw a then chu thianghlim lo ve tak tak a, pawisa la lut te pawh tam tak an awm ang. Chutih rualin mi thenkhat te erawh chu aaa nitin a inhlawh ngai, inhlawh loh chuanin buai mai tur, chawi tun pawh neih loh nghal mai tur hi Mizo milar zingah pawh hianin tam takin a awm ve a ni tih kan hriat a ngai. Khatiang hre kar a thil kan kalpui chuanin mi tana natna emaw mite hahna emaw va siam kha maw a tam zawkah chuan a theih ka ring lo va. Entir nan min an sawisel luai luai lai pawh khan kan fak theih chuanin a lawmawm hlei hlei zawk a ni. Chu chu kan hre ta ngai a, miin an sawisel luai luai a chuti khati an tih luai luai lai khanin an thatna te, an felna te, an tlinna te kan lo sawi thet ang a, kan lo sawi chhuak thet mai ang a kha kha Mi tan pawh ngaihthlak a hahthlak ngai loh, ngaihthlak a nuam thin a ni tih kha kan hriat hnu vek a nih kha. Chuvang chuan Siamsiami Pachuawina tuna rawn sawi atang pawh khan a rilru a hah ve hle a ni tih chiang reng a, Pu Vanlalpianga nen kher leh nghal phei chuanin a awm ang loh lutuk a ni. Tikhanin an inru a, chuti khati an ti a, a tak tak an thleng mai ang a tih kha mi tam tak rilru a ni. Mahrawh chu kha kha an nin a rawn plan ve kha a ni a, pawisa a luh thatna turin views a vawn theihna tura an ruahmanna vek a ni. A tak ni lo khan chu chu kan hriat thiam a ngai, engpawh ni se kan en chho zel ang. Thil ka pal tlang tur leh ka tawrh tur hi midangah han tuar ta se engtin nge an awm ang aw tih te hi ka han ngaihtuah ve reuh reuh thin a, anxiety depression nei ka ni a, kei phei chu a lan chhuah dan te pawh inang lo a, mitin te chuan kan nei theuh ang a. Hetianga i mental thleng thleng rilru i tibuai thei tur khawpa misual kan han tawng leh thin a hi i a rapthlak ka ti a, a lungawi lo tak zet a ni. Hetiang ang tawrh tur leh paltlang tura hi remruattu a engkim hretu kan dikna dik lohna pawh hretu Pathian chungah te pawn a kutah te pawn nghah te pawh a tha a, tin thuneitute lamah khanin kan han thlen thuai a, an in min pui min puih pawh an inhuam em em mai a, a lawmawm a ni. Min lo tawngtai pui zel ula. Tawngkam chhia inchir theih nan kha video duhawm loh deuh mipat hmeichhiatna rawng kai kha chuan min ti tawh lo sela a lawmawm viau vang. Thleng tura kan duh loh thil hi chu ti lo hram ila ka ti khawp mai. Aa tunah hmanzanah pawh hei ka nau hi siam siam e ka awm lai ngei ngeiin kan pahnihin zan chu a tlai tawh. Tunlai hi kan inzui nasa kan inkawp nasa a. Zing dar khat dan ni thleng thleng pawimawh tulna avang ten kan an awm dun thin a ni a. Hla te kan thawk a. Hla te kan zir a ni. Thil hmachhawp kan nei ve a ni ka naute nen hian. Kan rawn ba aw kan sawi hla kan sawi tak ah chuan ngawn maten ka sawi ang hla chu kan tuna kan thupui kha kan sawi zawm zel zawk lawk ang. Hmanzanah pawh hei ka nau hi ka awm lai ngei ngeiin. Mi pakhatin a veng chu sawi lo mai ang aw, mualpho thlak mai thei a. Ka awm lai ngei ngeiin a tawngka a fiam mai duh tawk lo, kutin a rawn thawh a maw? A ka sawi chuan a zah thlak ang. Umm hei hei entir ka sawi uar deuh mai che Min rawn sex. la um zui tho. Aw. U Piangte phei chuanin Police Station ah kan report mai dawn a mi ti. Umm chutiang chuan mipa. Kan awm chung pawhin zah lo takin a rawn dawr a ni. Mak pawh ka ti, a bul berah chuan zu a rui theih thil hian khata kha pa khan zu a in zu a rui a ni kha pa kha maw? Chuvang chuan amah pawi ka zilh nasa kan sawi kai ang ka nau eh zungawlh vei emaw damdawi addict emaw heng tiang kawm reng reng suh ka ti thin. I nun hi an tihchhiat tih i nun tihchhiat bak an tum dawn lo tiin thu tha ka hrilh thin maw? Pathian thu nen kei chuanin farnu ang tak takin ka en a. Aw tuna a rawn sawi lai kha pawimawh khawp mai. Kha kha tam takina an rin dan ni lo tak a ni a, maw an rin dan opposite chiah a ni a. Nau ang tak takin farnu ang tak takin ka en a ni. A rawn tih lai kha pawimawh khawp mai a, kha kha thu dik tak pawh a ni. Chuvang chuanin tuna tam takina kan rin dan te maw an in short film a pawisa luh thatna tura an chan chawp kha A tak tak amaw tia lo sawi vul chu ka dawt hmang a lo ti mual pho ta, ti mual pho tawk ta an ni a, an khawngaih thlak khawp mai a. Pu Pianga phei chu kan hriat angin Navaini thleng mai a maw nupui phawl han ei lo, a single ngar ngar kha a ni a, khatiang khawp kha a ni ve a ni. Chutiang a nih laiah chuanin hetiang anga a lo sawi mual pho duh tawk maw eng emaw zawng taka lo Enge lo chir theh duh tawk te an lo awm leh thin hi a pawi khawp mai. Siam siam hi khawngaih thlak a, ani hi a sawi tawh ang khan nichina kan en tawh ang khan enge a phak ang tawk ah chuanin hnathawh hreh nei lo pa hna te pawh chu a tul chuanin a rawl lawp lawp ang kha a ni a, hetah inhlawh pawh ngai se kal lawp lawp huanah pawh kal ngai se hlo thlawh pawh ngai se ti thei mai ang chi kha a ni a, entirnan a kawt thler a maw khawi emaw event lian deuh hlek ang chi ah te emaw function eng emaw nikhua te zai tur an sawn pawn zai lawp lawp lam leh lawp lawp ang chi kha a ni a khatiang anga a tul dan ang ang a maw pawisa hmuhna tur dap ve tho kha a ni maw an dinhmun hi enge hmuhsit lampang ni lo se inhlawhfa ve nitin inhlawhfa ve tho an ni tih kha kan hriatpui an ngai a ni khatiang te hriatpui lo a a chhe thei ang berin Khati kan tih vak vak khanin Mizo leh Mizo kan inti ah mualpho zel a ni tih lai kha kan hriat a ngai a ni. Min a chhe thei ang ber an sawi lai pawha an thatna lai te maw sawi sak hram hram kan tum kha ngai. He mite ni loah pawh anmahni ni loah pawh thil dangah pawh a chhe thei ang bera mi ina an sawi sup sup lai pawha thei ang anga kan lo fak a, ah kan lo tuam hlawm a, maw kan lo sawi mawi te pawh kha thu dik a nih chuanin kha kha a pawi miah lo a ni. Engpawh ni se tawi te kan en leh lawk ang. Tiang chuan thu that in reng ka hriat apiang ka fah a, tin keimah pawh a bulah hian thei chin chinah hei thil mawi lo lutuk a bulah Keimah hian zu leh hmuam engmah ka ti lo, zu pawh ka in lo maw? Khang zawng zawngah a entawn turin a kiangah ka awm tam tih te pawh kha ka sawi duh a ni. Aw, enga Ka tinge in awm kianga dun reng? Aw, kan awm dun rengah pawn inngaihzawnna pakhat mah awm lo. Aw, khalai kha e kan awm dunna chhan pawh kha awmze nei vek a ni tih kha. Na, kan thawk hla te kan zir Khatiang khatiang kha kha a ni. A ni a, tichuanin sawi tawh ang khan ka sawi nat leh duh ber a chu eh zah awm lo deuh deuhin a hun hmasa kha in la hriat reng vang a nia, zah awm lo deuh deuh a in rawn beih fo na hi eh whatsapp angah te phone call ah te message angah te maw tiang khan a zah awmna hi. Lo vawn nun sak him sam hram hram turin inkhawngaihna kan han nge ka han ngen thar sak leh duh a ni. Unau nu, farnu ang tak takin lo en hram turin ka lo sawm duh tak meuh meuh chu ni. Tisa chakna ang chi, zahmawh rawngkai ang chi kha chuanin inthlem theih pawh ka ring lo tiraw? Khatiang kha chu a duh lo tawp. Nuai khat pawh pe dawn mah ula. Tunah pawh a sawi tawh kha, sing thum, sing khat, a sing a sing tel ka peng che tih a rawn thlem kha an awm a ni tunah pawh hian. Khatiang ang te pawn hei tun ang laiah chuan mipat hmeichhiatna te hmang khaw lo inpay te an tam thin a ni. Kei pawh fiamthu ka thaw a, ka life na gpay te ka pin mai, khang ang te pawh kha chhan a then chuanin iphone mani tuak a ih kut i dawh te min ti maw ni chin a ka sawi tawh ang khan video a ka sawi tawh ang khan khami ka rawn sawi kai na chhan te pawh kha a ni ta maw inpay te an ching a hmeichhia pawn an inlak an taksa mawina te tikhan an va hralh leh a khatiang kha nia chuvang chuan eizawnna kawngah te pawn khatiang mahni taksa inzuar lo zawng te pawh khanin a awm thei a rim takin tikhan kan thawk a mi na mawl ta mi 99 a mi tih tur khawpin hna kan thawk ve maw khatiang mi nuih zat karah khan khatiang te khan hre lo thin a. Chuvang chuanin ah khatiang ang zawnga min lo be pawl tawk te an lo awm a, chuvang chuan ka duh lo reng reng a ni. Umm khatianga mawi lo tak taka in rawn dawr fo a nih chuan case a neih theih zel a nia aw. Aw a dik khawp mai engpawh a ni se Siamsiami hi a la naupan te ngaihtuah aiin maw a la naupan ngaihtuah aiin a la naupan aiin eh A rilru puitling khawp mai a, umm khatiang kha an lo ni thin a ni tih kan hriat a ngai. A sawi ang khan mi 99 emaw an tih tur khawpin a rawn tih te pawh kha thu dik a ni a, hei kawnah te a lam lawp lawp a tiang khanin amaherawh chu enge a chhan kan tih chuan chhungkaw chawmtu ni tlat alawm, pawisa a thawh chhuah ngai alawm, a thawh chhuah loh chuanin a chawma te an hrehawm anga chaw an nghei dawn a ni kha kha duh lo va. Theihtawpin mi min nuih zat leh dawn a nih hi tih te pawh a chang chuanin a rilru a awm ve ngei pawh ka ring a ni. Khatiang te pal tlang vek khan a rawn perform thin a, maw a rawn ding chhuak thin a ni. Chuvang chuanin a fakawm khawp mai a rilru puitling a ni. Chuan tuna a rawn sawifiah te maw khang kha enge in rilru a thawh ve dan hrim hrim tih lai kha in lo thai lang ve leh dawn nia.